Kakianga lo move by LD Mar Patling pui chuan do ta soi lo tura nga ila he thil hi putlingan min hrin ni in an tleirol chawa anton hani ome putlinga te hi thingtlanga omin zerna wangin aizola in lo an nia heta anin lo an thil ton chu hani ome ton ria sang sang kalonga thla thin towa ain zul khat thuak zela tunami po hi midangina antonang deuh thawani atong tu putlenga tongkam hi mangle mai donila akum zat takha ka hreto lowa hayar kan kalai kha nia kan khuwa pol som pas vein adang zirna sikul aum tolo wangin khopui chu pan nge nge ngai ta ni atoi zong in soi tamaila aizol veng pakhat mong lam dewa chuan in lu tur chu kan mu ve lo maya asam tai pania a thalu tuk to lo bok kanom na tang hian thlan mol hlu tuk lowa thlan mol nai ber chu kan ni thau ome class chu kan tran chho ve mop mopa class lak lo ni le inrin nia chuan in hlo na haum chuan kan in hlo mai zela kain lu pui hi ma so mani keya in kum khatin no pang zo ka tha chu kan lu ve tareng mai kan lu ma che hian parol pakhat hian alo lu towa aina hian thin an chara arwangan mu hi chuan alo nam ve viau to ni ome chumi nuwa chuan tu main an la lu lo hrim hrima keimani hi alu le masaber chu kan ni kan lu ma hian abul vela kalte hian thom neu neu hi an hre thin ani oma an soi then khat chu in zonan kan lai hian bungbel tlarile rum rum ri te han ria a thenin mishing rum thom te an hre thina thani don chu kan lu ve ta heta tang chi hian ani thin mangle danglam kan ton tak ni hetiang lampang hi ka oi lo zong takani thina he in kan lu tang hian ka chiang hle thung ka chian ba ka rinain amite alona ataka hanton meu chuan thawa min manin inti pachan chu alo har angreng khop mai nikhat kan class bang chu kan thian te na kan leng ko ya kan ho me hi chuan una mel hai an tiang kha alo ni ter to kan in lan theina kan thlen chuan khuwa chu athim to hle maya kan kong khar bula tang chu mi pakhat hi lo kala tunge ni don le lo len tu man ni mai lo mo kan ti du na kan lampan chuan zoi muang chuan aron kal zela kan kiang aron thlen do na chuan akun chhal maya kan in tok tange ya kan be masangam big lowa kan in kalpela pen somvel kan penang tia chuan kan hoile ta kan mi to pa kha mu tur chu alo om to reng reng lo kong kha angil thui lai ania bo na man om lowa a mel la kha kan mu chiang bok si lo kan in chu thlengin kong khar chu kan honga in chung kan han lu chi chu kan meng kok kok thei a chan chu dokana kan le khazir lai kan rem that thlak mai chu chuata chuan alowin the dar nei nuaya pindan lam chu kanen le weta pindan lamero engkima pa ngai thlap thung le khabutla chu kan rem fel veka maklem em mai chu hetianga le khabu kan rem fel lai hian mi pakhat langwal nge papakhat thala kan chhar hlol mai nia ma so ma chuan he thalak chu nichin maya kan to kha wan angve chiang tak chuan ka mulo na aron tia ke chuan ani dona mi tin thalak chu kanin chiang lia ani nang chu ka ti ve tho mai kan to ba kha chiang takin kan mu thei bik lo kan ti to kha ei rong te bolin cho chu kan ei maya kan ei khama chuan le kha kan zir nga la le kha zir hi zeb lawa chuan kan pe ve ya kan ti chengai lo bok hemi jana hian thil mak deuh mai kan ton chhun zom le ta kan mut hi chuan zandar so pakhat vel ani to in ka hria kamai mi ching don siar siar tia chuan kan kot konga chuan pen ri thlep thlepari kan hria ma so manen chuan kan in ena thom chuan kan in chu aron hnai zel bok kan lo ngai thadun kara thom chuan kan kai train chu aron rap ri rak rak mai kong khar chu aron kik ta dat dat mai le
kan hong mai lowa khumatang chuan tunge ni kan tia min chang lem lo pona chuan othian khat khat ri kan hrele ta kongkhar chu aron kik lea light chu line kongkhar chu ka ba hong karai le tu man lo om lowa kongkhar chu ka kal thale ngala kamu fel chawang tia chuan angai te bokin kongkhar chu aron kik le ni chu ma so ma chuan tunge moni le aron ti sapa ka chempui khum hnuai ka da chu kala dimte chuan ka thowa pindan kongkhar ka honlai po chuan kongkhar chu alari dat mai le rang lutukin kongkhar chu ka hong hala tunge ti ka ruala lai chuan ka chhun kwal ngal pu mai bok mak takani tuma ka ba mule lowa mihring pa ngai tung chowa kaltan in sa seng na mana om lo reng renga ka ba han hong to om lo takem ka tia kongkhar chu ka kal tha kamule ta ni ma so ma chuan tunge lo nia alo tia ke chuan ram huai tia changin kamu mak bok anuwa chuan angai te bokin kongkhar chu aronin kik le ta ka shelo der maka ma so ma chu atho them thema kongkhar chu aba hong ni nge turani aron let le rang hle maya khuma chuan ron mu ngalin a khor derin ka hria kanui ri tet bok ain kho hlun maya nakin dawa chuan kain sum thei dalo enge ni hriat ibaron let le rang ve katia ani chuan kongka ka ba hong kha pon lam chi a khan manzana kan to nge khani in ka hria alo ding renga amala kha amel kha adol dang em le ngal ka hlau lutuk kongka kha ka kal nge kan lo po ka hrelo aron ti sai hlak mai le ke chuan a i musual mai ni don chu muthil tu mang katia khowar lama chuan kan lo ching ve se kan yang chu kan thome hi chuan ni hi alo sang to hle maya zan tin deuh thom neu hi kan hrenga enga ma kan ngai lem lo in bang aron zut kwal ti te chu ngaya kan nei doa nikhat kan class bang chu bazara ka koya ma so ma hne na chuan lowa ho mai ro ka thian te po lo lenan tum kha ka tia chhun kho en lai ni boka ma so ma chu I he lovina ho ve mai bok ke po ka hot lai lem nowa in ka thlen chuan kan thian te pahni chu an lo le nge ya choi tura kan tia wang chuan cho po e ngalan tum in chunga chuan kan ti siam hlom thim theta cho chu kan nei maya choi khama chuan thingpui sen te inin kanin kom ho lea alat lai lowa dar sari apelo rang tia chuan thlan mo lampan chuan ron tlan thla hum ri hi kan reta ni kan thian pakhat chuan an vahan man mo em tunang zana te tin a tho hluaya kongkha lampanin a kal ngala a ho lutuk local mai ro kalo ti thuaya tlan thom chuan kan kot chu aron thleng to kan thian pa chuan kongkhar chu honga awa enta pon lam chu a thlek dau dawa pona chuan awa chuaka anu dewa chuan zoi muang in aron lut amak lutuk tlat aron tlan beng chen te reng len tuma ka ba mulo reng an mong phe po mu tur om lo tlan bowa biruk na man om lo shim aron tiluta ke chuan an hlau karin ne ma wangin tlerol ho hi miron fi man chinga enga ma kan ngai lo kalo ti sak maya ti danga chuan ka kai pui ta dai ani an ho don hnaya chuan te a chu ain thiar leya ke ni ho chuan ain thiar ti po kan lo hrelo kan lo in kom tui dawani ang chu te a chu aron tre thot maya in chunga chuan aron tlanut rok mai bok enga tinge kalo ti thuaya atira chuna tong mai theilo aron pa ngai deuh nuwa chuan heti hian a soitani kein thiar zo trep to bathroom banga chuan engemaw thla ni om deuh mai chele hluo hi ka han mule thin ran nung thlok thla vel ni tura ka ngaya ma se ka tirila hian min man tlat mai mak takani tuimoni hian chiang deuh hian min en tlatin ka hria kein thiar zo ka ding chu ka hnung lama hian thori hrok ri ka hreta phut maya ka beng chu ka chingal hra maya har sa taka thori nge ani
kong khara ka chuak tur chuan bathroom ventilation chu ka en le shama ka hmu du mi alo ka hmuta mihring a ngonga chin chunglam chi hi ka hmuwa min lo en ko mai ni chu a hmel la kha a chem em mai le ngala mi pa nge ni kong khar hongin karon tlan lut ngal ta ni atita ni keni ho chu pona chuakin bathroom hnunglam te chu kan va en kual ngala ma se tu ma reng reng hmu tur anom lowa a hnu dewa chuan kan thian te pahni chu an hota thui tak chu kan han thla nge nge a hemi hnuah hian zan thlenga om tur chuan aron kal du to lowa thakhat tha zen zon chu engma kan tok to lem lo ma so ma po nun phung pa nga in om ve to a ke po hian kan thil ton ho chu mak ka tin ka hlau ve tho mai a mai ro chu hlawanga om kha ka du lo hrim hrima a chan chu ma so ma hi a thla muang don tlat lowa zan kha chu he in kan lua son hian na khop tur thil kan tong tat mai le ruwa chu atla cher cher maya ka ren po om lo a thimem em mai le ngal kan mu wat nge nge a dareng zat nge ka hrelowa engemo vot thler mai hi ka ngeng le thin ma so matura ria ka ngaya ka mu hi le maya ma se ka ke vot vin tuk mai chu min ti har le a vur tlanga de ang vel ani ma so malam chu ka hoya alo nari ku kuk mai kan kara chuan mu ve chu anom tlat mai le tunge ni ka hrelowa a thim khop mai kol phe enga chuan ma so ma chu ni lo ti ka hria ka thowa ka bulami po chu ron tho khuma tang chuan ka chuka light line ka en ngal ma se tu ma chun lo mu lo ma so ma anar ku ku ka chu zong chu ni ka tha chu khur der der maya rizai chuan ka in khuwa ka than hluam to mai a hnu te a chun ka ren chu ron om hlau maya ke chuan ka ren om hnuah chuan ka mu hi le thei da hlawani ma so ma hian atong ve le tat mai ma so ma zung tura tho chuan pindan kong khara mi pakhat kal liam zuai hi hmuwa tunge tina tre thot bok kei po ka har chiang khop maya ka tho ve ngala kong khar chu ain hong thuai ni miang ari thot maya kan ding dun chiang a sin kanin ena kan mu le a jinglam anima to zoka khowar thlengin kan mu hil to lo hrim hrima kot nge in hnuai zoka chuan patling phun bulbul ri kan hrezan khuwa bok atuka chuan in lua tur kan zong ngala kan van e siamin reivak lowa kan hmuwa he in lampan hian kan kal le to lo hrim hrim tin anin lua an thil ton chu min hril ta ni Philippines no pang thi chu alo nung le thut ani ome adam lo na wangin me cheno pang kum thum mi chu hospital a athia voina hun an man don mek lain akuanga tangin alo thole ta thut maya doctorin ngun takle uluk taka achak chian vek hnuin kan chan zo talowe achat thlata tina soya doctor ka baha ka hian no pang thita nu le pa te hne na anatna adar lo nan arang theyang ber phum turin a hril hian bokani no pang chung te soidan police senior inspector heidil tilanan a soile dana chuan me cheno pang hi na sataka dam lo wangin Friday nia local hospital panpuya nia ti chuan Saturday jingdar kuwa clinic personnel le physician ten damlo hian mar phu po nei to lo acha thlata ni hantia mithi huina omve ten enge mo wanga mithi kuang chin an han hong chu mithi chu alo che hrut hrut tamai arangin an huina mun aurora zambo aga biak ina tang chuan an la chuaka rang takin tuyan in tira clinica check up turin an tlan pui thuaya alo dam chuak le ta hlau mai ni medical lama chuan thia puan to ma se lo thole ta thut si hi anom tam to hle maya chu wangin an phim khur to hleya Victorian hun lai chuan nung chunga in phum pal an hno wangin kuang chunga dar porik thei an da zel thina iwe sa khuan tum khat chu kumsom sari pakwa pa Walter Williams po mithirwang dana be ka anda to hnuin lo thole thut maya jiprama po
kumsang ni som pahnia khan waiter pakhat hi chu a huina alo tho le thut bok lungai na chu hlimnai na thlak ta dai maya doctor in death certificate assign lai tak ani nge the Belmes face Belmes face chu kumsang kha zakwa somsari pakhata Spain rama Pereira chung ko choina thilmak thleng kha nia an chauka cement chuata mihring hmaizia alo lang thut maya chu thil thlenna tak chu Cali Real 5 Belmes de la Moraleda Spain ania Belmes face mo be ngei tumin mun sang sanga changa Belmes thlo an tampha le ani tin kumsang kha zakwa somsari pakhata tang khan mihring hmai pian je sang aron lang fo nin an soya local newspaper lam le visitor te point thla an pala thin nge a are wang nuwa mazia rang dang alang lea paranormal investigator thin khaterin dana chuan hemi tumami hi chu khami inwa thin tu thita Maria Gomez camera I thara wina athil ron ti ani mela mase ring hlel tulam chuan Pereira chungkwa khan an siam chok mai niin an ngai thungani chutia Belmesa nisomni pathum August sangkha zakwa somsari pakhata Pereira chungkwa ina mihring hmaizia Pereira chungko ina mihring hmaizia lo lang chu Maria Gomez camera I pasal Juan Pereira le anfapa Miguel chuan thirkhen mangin anti chia cement chu anzut ma hnan daya amai ro chu anuwa hmaizia alo lang non le ta thowa hmaizia rang omna cement chu khokin zerchiana tan thu nei tu ten anna ta ni Maria te in chuan hriat chu a hlo tan ta veu maya advertisement lama phei chuan tourist hipnan the house of the face ti ania kumsang kha zakwa somsari pahnia phei kha chuan mi za tam takin an vatlo to ni kan Mizoram speaker hming thang tak pu fakte hunlai te po ril ruwa alo lang rum mai khati lai bo khan puan zara isua mele pianjia aron lang ti le thil dang mu thu kha atam thin khop mai tin chhum po khi engemaw chang chuan ramsa le mihring pianji ang taka ain siam chang om thina chung thil te chu ti pal thil thwalo lang an yang kan ti don nge mebel na vel mai jok ti apo in kha boina thamani a chan chu thil mak om thei rualin mebel na le siam chop po om thei miau sia tuna kan chena in banga po hian ram huai mai lem ji arang ni om tak aki po om ve vek chu tianga han mebel thei tur chu om thina ma se thilom palani kan ring ve ngot mai cement rong in takhlei dewa tanga thil in siam pal mai nia kan ngai ani chanchin bulama thok Luis Ruiz Nogues khachuan Belmes face kha Jordan soyang dewin oxidizing chemical agent mangwanga lo lang mai ni nangai bera antinan nitric sulfuric muriatic acetic acid le thil dang te mangin khatiang ri ruang kha asiam theimi awani chu mai ba ka investigator John Nickel point Belmes face chu in bumna thil siam chop mai ni na lang atiani chu tirwalin Brian Dunning a phei chuan mailem lo lang masa ber kha rongpa ngai manga siamania anulama mi hau kha chu acid manga siamani hlom sum hailu du bangin thil makanga soi chuak mai an ni tina soi ve bok rilulam fellow le thil makhria theina nei thinian soi kha khami in lo tu ni bok Maria Gomez kha February sangni pali khan kumsomre pangami ni na thia a thi nuin psychic researcher ming thang tak Pedro Amoro sachuan Maria na chuan Maria tharau na tho eng thilamo tak chu om ringin mu chua tum chuan a thi thlai fo maya thil makhria ni du wangin an siam chop nge ni dona a hnu rei vak lova Belmes face mo ni thu adarta ni amai ro chu Spanish media lama thu diklawani tin epna om thuaya November sangni palia khan newspaper pakhat El Mundo chuan New Belmes face fake by Ghostbuster and municipal government in thu chua vele bok chutiang chuan oilo thu le rin hlelna na sa takaleng vel ring boka soisena le nial khan kara chuan
makti tu le rap tu po mitam zok anlani ta zel thawani Institute of Ceramic and Glass chuan scientific takin belmes face chu zir chianga Father J.M. Pilon's team 10 September sangkha zakwa somkuwa anwa mu chua maizia sang lo lang zinga pakhat chu ICV chuan Assam pulata na la uluk taka anzir chian hnuwa result chu tianga siam chopani theina hnu ma aum tat lowa chu wangin a eng hrilpiana jok chunge kan rin ta kang le tharau na thonge niang siam chop jok kumsom parukau pa honduran tlerol chu thian ngai to nia mithikuang anda concrete an charnan fel to chu alo au vak mai le au thom le akuang aron chumri dot chu a pasalina hria ti chuan arangin mi parwal chuan concrete chu anti cheta chu ka an la chuak ta ni henu neisi peresi hi tun hnai loka pasal nena in nei khan nia naw thani mi pai me kania Honduran newspaper na print sign asoidanin akuanga glass window po alonor ke phung maya achal le akutang morte po aduk vek hiarani cemetery worker Jesus Villanueva premier impacto ashindana chuan peresi thana tangin ri hashia ma se muntanga tanga ri local ashia chwal jok ni na ngai le tamaya mishing phum to kuang chunga nung chunga anom hi karing phak lo shim ati ni in Daily Mail poina soyani an phum vek to out thom chu apasal Rudy Gonzalez san alo hriat ve wangin la chuak torin cemetery worker chu angen ta chiam mai ni tin an chung khat laina an local khom thuaya a minglama aw vak chungin a thlan chu an hai hong ta ni arwang chu in lama akuang chopin an hon ta peresi taksa chu alo lalum veka a thoiro alo top to nin akazen Carolina peresi chuan a soi chantla kalo om talowani a challe kutang mor duk the thluadana tang chuan a thei to pin beidong takin in hai chu alo tum ve hle ti po hriat theya chu wangin peresi kha a thi ni lovin a taksa a zoi vek zoka thi anga ngai alo ni ta kha ani mai long mo ti ngai tuana om pha ta ni peresinu Maria Guterres chu alung oilo le maya local doctor ten death certificate an pek thuai wang ni tin amo chiat hlea doctor ten athi chiang alom ti ma se a thian te re midang reng chuan a thi lowang tin an soi ve vekani thina mun pani te tun rum chu thina mun pani chanchin kan soidona mun mak tak kan ti te hi abawruak chet vel dan te po hian kongrau hi asuve viau po ni thei gravity magnetic field te energy om phunga pa ngai lo wanga thil dang lam tak lo om te po om theinarin om kan rin dan mang chu eng po ni se in ngai thale phot mai te ang Valley of Death for Birds he mun hi Jatinga hania chu India rama Dima Hasao district Assam state omani Valley of Death for Birds tin an soide berthina sawa anin ti hlum luemo anin that luemo lamani lowa nitlak fel chia hian sabathok reng hian balance an lowa thingkung an sudot maya in tepo an sudot zel thina an thi pha zel mai ni chung thilmak thlen hun chu September thla tanga November thla chunga nia kumtina thil thleng zia thina ni tin niatlak fel chia tanga zandar som malama om thina nia thilmak tak pakhat chu sabadang reng an che sual zel lain chong chun balance an hlo ve ngai lowa an thi ve ngai lo thung chuwang chomi tam takrin danin helai hmuna hian negative energy om thut thina chuan sabathlok lai hi apot boy thina an tiani chung thilmak chu kumtin helai area hian a thleng zia thina scientist laina chan an hre chuak thei bok silo scientist then khadrin dana chuan nizung engla cham banga bangin heng thil hi a thleng nin an soya then khat lain chhum jing om deuh thin wang nin an soi thung
ma se chung chana te chuan evidence ring tlak tak anei chuang lem lowa chu wang chuan thilmak chui chua theilo zinga tel alo ni ve ta hialani The Gap Australia rama New South Wales a khuan hmun makle tri biome tak mai hi oma Eastern Sydney a peninsula chimlama khuan Ocean Cliff oma chu hmun nge chu ni mani inti hlumna hmun The Gap an ti chu The Gap hmuna thil thleng thinang chi a hian England ram beach pakhata cliff a po mani anlo inti hlum ve thin tho mai chu wangin hetianga inti hlum fo na hmun hi hmun tluang lo hmun muingi lo tia kan soi dik viau po ani theye Australia rama cliff san zong chu Fitzgerald hani ome kumtin mi somnga nunna la thina ka soyam zia chu kumtin mi somnga la in mani an inti hlum thin tina ni chu European ho omthin lai tang to khan The Gap hi tourist tlo na sat le kaltam na takani thina hemi hmuna tang hi chuan luipui han thierna thain a theng thonwa em maya Australian broadcast journalist le presenter ni bok Charmaine Dragun po intilhum zinga atela chu van doina chu ni November sangni pasari khana thlengani June sangkha zakwa sangko panga khan kumsam ni paleu pa model pakhat Caroline Ban po The Gap a hian intilhum bok Caroline chu Australian model ania Junior riat sangkha zakwa sangko panga khan arwang chu wa moni chu tiang thil rap thak thleng fo thina wang chuan The Gap hmun chu mi then khatin an tri pha le maya indo pui panina hun lai long sipai ni thin le insurance agent atanga retire to don richi chu The Gap a inti hlum tumte ven konga thatho hlok tak ania wangin sangni pakwa khan lo man bedal pe kania sangkha zakwa sumruk pali tang to khan mi sang alo chan him tam to hle maya Richian chunga chan him tak te chu mi za sumruk pali la yan tling to atong kam waman masak thin chu engkong emo talin ka pui thei che emti hi nia chu tiang ania wang chon richi chu minglam wa sakni in Angel of The Gap ti nia amai ro chu hunaliam zela mi thale tangka em ni ma se khowela hun top chu me sangni som pani khan alo thleng ve ta ani manlai Mizoram thil thleng mak kumsang ni pakhat jun thatop lam ni tain ka hria pisang zuali theiria zirtir tu ten choya min soma anina kalu chu ka hoi kuala seleki moi de mai bangan tar chon kami chu la ngal zak mai ka tuina nia hriat nuwa chuan pi zuali chuan Art and Culture Department exhibition a po lo manala ve to sin ti chu min chil ngal wara eng tiangan nei nge ti ka zo chuan choi khama muang changin kan soi don nia atitani choi khama chuan thingpui hang in pain seleki chungchang chu a soi chhun zoma seleki chu an tan toi to thu te lasi ho sa chu amania tu manan ka ngam lo thu a soi te chuan ka beng chu a ver hle maya he sele hi chi thla turin khosang sang afang kwal thin ani oma pasal tha then khat chuan sele chunga chuan lasinula chuang an mu thina ka thiang lova an ngai ani ome huna local zela he sele hi se som pasal tha soya soilubunga chuan alokap thutamai sia lasi ho thinrim chuan pasal tha soya chu an soi sare thei hle nan soya achang chuan abopat hlona apubu bu thin an tia achang le alu thon thin ninan soi chu wanga soilubunga tia soi ani ome he seleki moi takhi akol tu piang hi andam lo zelan ti thina theiria dal putar chuan outlet mai sia an banga tar tira ata hnuwa chuan afa patlangwal chu andam lo chhunzom ve ta ngalani ni khoshelovina oma atong vai chuan selein kathin adut ngur mai ati chuak thine antia chu tianga natlai chuan daya seleki chuan da silai ten an kap thina tlangwal po chu athawe le mai thin ani ome ma se annal putara chuan out ngangani ang chu alo walak tir le thina fa te chu an piang le zela lom atie han tiani ti chuan tlangwal po chu athizui ve tamai ni ome
he thil hi makati ema wang le zofia thein pisang zualite anna dam lai ni awang hian karon share ve du chawani e